India thingtlang kho pakata chuan basmati bukut mangin an bu tharte chu an pathian hne na an hlana basmati rice tia an soibu chu ezon nan ching thavin an tharnem theiviau maya bu thale e nuam tak an thara wang chuan an pathian ram an peve thin ani ole video hi like kin min lo share sakle la channel hi coin lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada bokke like comment share lama in zoom lo sham shramang u American nula linda ichu buzir chiang thin company ya chuan thokin basmati rice chu an pa fa in an zir chianga basmati rice aya thazok bu chi chu India mi puite chin tir tumin an pu gurgon chuan India ram lama zinla karthum chung basmati rice an zir chiang la kan bu chi thachi an chin du theinan ma han lata che ti in ashrila an company tan zin tur chuan shrilin linda i chuan a du chi alova san bu ching thin ho kol bu chin tir chu sheve le in an pu chuan anor lui tlata linda i po chuan hial thei big lovin India ram lama zin chu atum ta ani linda i chuan India thlengin akal ngai lo na hmun ani wang chuan atlang ne lutuk big lova nula phanchang ani ve to wang chuan zana chang po hre to big lovin motor hon an met na salutuk te chu makati view maya mishing an tamba ka an changkang lo ti chu hre thein rel chuan basmati rice ching tu te che na khualam chu apana thingpui an zor te chu makti le in linda i chuan a leive a arin aidaya atuya wang chuan Indian ho bu chin tur thlan sak po chu a hardon ti a hria a kong laka chuan Indian tlangwal rajit tongin aning koma rajit chu tlangwal fel tak ni in an kaltum na khuwa a in anga linda i chuan a tumram thlengin tlangwal fel le thil ti thei William atenu fa chuan an lo muaka an company a thok ve tholo ni in linda i chuan khwal thra angin alo dong songa zanria tuinai tak lo kil puing kutin cho an bara linda i chuan makti hle in cho bar chu a hre viau maya William a chuan kan nam chin dan angin kan lo mi khwal che ani hitia shrilin linda i po chuan a bar lian ve khop mai arajita hi le khazir laila ni in a school fee a pek theilo a wangin zirna chu a chol sana an khuwa ho in leilet lama na a thok dona apa chuan jingma taka tuisik manga kai thovin a har rual chuan leilet lama na thok turin a hruai nga la lekha zir thin ni ma se tho hre engma nei bik lovin zingkar tang chuan lo a thlo nga la linda ipo ar khuanga wang chuan har ve in an company lip lama chuan akal nga la a na ber basmati rice zir chian chu tran nga lin bu chi thazok mel hriat tir tum ania anula thiam thil nga le in to delani wang chuan ngai zong lama boipui man ri lo ani linda i chu apa chuan an kholin a chanchin a hril ve renga apa pon karon la zin veyang tia hrilin rajit pon na athok ve zela apa ne na chuan le khazir ban sana na tho chu hre omati thu hrilin stingui chu zor ve mai atum thu a hrila rol thar khovel che nuam ti rural school kalban sana leilet vela che chu hre omati ve khop mai William chuan director chu wa mu in America atrangin mithiam linda i aron zina kan lo nei tu te bu chin mek aron endika a thatok lo ani chuan bu thar chin tur po a muchuak mai thei linda i hi kan lo tu tanga yang ti in a hrila linda i chuan a hna thokin an khol chu a thavak lova bataria lo wang chuan in lama biak tur kan ei ti in ho atuma a ho na motor po chu chevele in ke chuan a thlen in lamma pana kong laka rajit nen chuan in mu in linda i chuan enge iti ti in azota rajit a chuan zong man tur ka zong ti a changin a thiam pa badia po chu aron kala linda i chu danglam taka beng aron chi bayin linda i le rajit chu anin meldan diklo to in maksak tak chuan a thiam pa chuan a chi baya an pathum chuan khuwa lutin khuwa chengzinga upaber Sri Baslam chu an muwa linda i chuan beng do sok sok a chibayin mi ho chuan makan ti viau maya ni ma sela William khan linda i teram in chibai dana ni khatia lo thuam moin an nui veka tlema linda i chu badia dot hrila wangin amwal pho trepa William anen chuan in zui ho in
William chuan a hriat turang ang chu hril hriat atum ve bawk Linda ite chuan Rajita farnu sita I lam zirtir na hmun tlo in sita I chuan a lo betra viau maya Linda I chu zanri ei tura somin Linda I po chuan a lo du ve a Rajit farnu chu mi fel taka ni ringin Rajit nen chuan anin mule a Rajit pa chuan kan fa pa hian lekha azir ve meka nima sela chung ko har sana awangin azir som theiri lawani hiti in a hrila Linda I chuan Rajit chu ngai na to in zanri chu an ki lova Indian cho chu Linda I pon tuiti ve to le in zanri anei kham chuan an zaya Linda I pon hlani vel chu sa ve in nula senior zai thiam tak alo ni to a Linda I le Rajit chu in komfalin anin zaru to a Linda I chuan Rajit chu alip lamaleng tur chuan somin sap nula sambuang in Indian tlangwal la veitrana Rajit pon du ve thoma se anin du thu an la in hril big lo ani William chuan pangpar moi tak lein Linda I chu pe katuma Linda I zuna lo oi ve thovin Linda I ero chuan engama angai lova pangpar chu pai dain lo nei tu te nen kan meeting dona lo tel veng che ti in thuam te chu athak saka Linda I chu bem tum ma se Linda I chuan thil dang soi zelin Rajit chu aron thlenga balhla boron kengin Linda I chuan lo nei tu te nen kan in mudon in bu chin kan soi ho dona anrel ru kan ne angai ti in a hrilla Rajit chuan Linda I thu soi chu men a thakin balhla chu apeya Linda I chu aru kin angai zong to a ni masela an buai ema wang chuan romantic deuh taka han chet na khun an nei lo ani Linda I chuan lo nei tu te chu meeting nei puin rice nine that big na te chu a hrila biak nuam taka omin lo nei tu te po chuan a thuan oi mel viau maya Linda I chuan bu tha le lok zok chin tir tu men Rajit pon astingui chu alo tlang zar ve a Linda I a mu theina turani chuan eng po ti du ve zelin Linda I mu thei dan tur chu angai tu ve renga Linda I ero chuan Rajit chu tlangwal ngai nat om tak ni ma se ngai zong anga la treat big lo vin a na bak boi puya nei thei hri lo ani Rajit chuan stingui chin chu bu chin mol top aya a thazok thu lo nei tu te hne na chuan a thrila lo nei tu te chuan basmati hla lo sakhumin bu chin a lok zok ti in an zaya Linda I te company chuan rice nine lok tak chin turam pek tur thu hrilin Rajit drop na chu an lo hnola Rajit chu thinrim hle in Linda I nen chuan anin hmuwa Linda I chuan lo nei tu te hian karot na an pom doning ka hria ti in lim takin a hrila Rajit chuan lo chang thapei lovin bu awangin an ngai dana in anglova in ngai zong trap to kha in how thinrimin Linda I po chuan a banhla pek kha apai daya Rajit pon Linda I chu ho vetranin anin kara boi vetran ani Rajit chuan stingui chu ching turin lo nei tu teril ru chu min na tuma ni masela tuman Rajit thu soi chu pom du lovin an nui zata Linda I te company ne chuan in rem na nei pui tumin lo nei tu te chuan Linda I te company bu chi chu chin to an tuma Rajit chu lung oi lo tel telin Linda I nen chuan bu wangin anin kar thalo trana lam koya anin ton chang pon in ei lo thei hle in Diwali an thleng trap to a bu thar tha in elna te nei tu min Linda I le Rajit chu anin kar tha thei lo tran ani Linda I te boss de William chu in bia in lo nei tu te tran puyan lo tum reng reng lo va lo nei tu te sum chu lak sak tumin an bu manga sum siam chu an lo tuma William chuan an boss ber gurgon duang chuan lo nei tu te chu in rem na siam pui atuma ni masela Rajit khan an ril ru lo min hlom vekin mi pani bak in rem na siam pui thei an nei lo va Rajit le Linda I chu bara in mu in Linda I chuan lo nei tu te khan kan company in rem na an nei pui du lo ti in a hrila Rajit chuan a chan hrila tumlai chuan bouncer palian tak chuan ron manin po na a the chuaka William chuan bouncer chu sum manga lo thamin Linda I le Rajit in kara fel le a hlawani bermai hun na liama Linda I le Rajit in karpo thale tranin Rajit chuan a pahla phu a sakhuma sita I chuan anu trapa in Linda I a start ti hrethiamin bem mai tur chuan a hrila Linda I te bu thar le lo nei tu te bu thar chu khai khin hun thleng hnain
bu thazoka an thlan chu lo nei tu te pon chi nan tuma Linda ipo trang ve le in rajit pon a stingui chu a boi pui ve zela Linda I chuan vazong in rajit chu atlan chi a in umin Linda I te office kota chuan anin muwa William chuan lo nei tu ten I bu chi kha chi nan du to ti in rem na zi atum an lo om trova Linda ipo hlim ve le in rajit ero ahlim theilova Linda in en chuan in bufal in rajit chuan apa hlapu asakhuma Linda I chuan kan bu chi te hi kumtin in chin chuan in lockdown a sin tia rilin rajit chuan bu chi kan nei sa ching lova in bu chi kan lei chuan kan lok lovang bu chi leinan kan in seng trawang ti in a rila an pani chuan in hial thin rim le in ngai dan in an lowa wang chuan an ni thel ani bermai rajit chuan Linda I te company chu zir chiangin lo nei tu te man trang kai an tum ti chu a hretheya William chu thataka biak tumin William chuan police ne na an lep ti chi ang chuan a heka rajit chu lokaba da da in Linda I chuan an pute tum engma a hrelova apa poron zinin an boss gurgon po aron thleng to a lo nei tu te chuan rice 9 chi chu latranin an bu chin thak an tuma Linda I chuan rajit chu va mu in eng wangin nge rice 9 hi I do tlatati in a zota rajit chuan kumtin bu chi leina tur kan nei theidon emni ti in a changa anin kara hmanga ina awm to wang chuan anin po to khop mai Linda I chuan thu soin an pute po chu an ron thlenga bu chi kumtin an siam tur thu soin an pu chuan a thu soi lai chu aron pot chata Linda I chuan an puten an bum ti hre chuakin an bu thar ho chu lak let an tuma rajit po jela tanga chuakin William po ain bu chuaka gurgon chu beile tin mi le sanga vioma se an dea William chuan an boss chu bia in lo nei tu te in rem na anei pui po a hal veka Linda I chuan rajit chu idik zok ani kha company lamin sum siam na man chewan tuma lom ti in a mangai thu chu a rila rajit po na mangai thu a changin anin fopa Linda I le rajit chu in nein buwa wangin nupa anin siam ta ani ole kan movie biak dalit chu zo stream lama cheng za somli pakualekin alei theya khongain min lo valei sak ve ta che